kumsa chuang kalta khan scientist lartak Albert Einstein chuan hun kaldan tur chungchanga hian ngai tu na thar aron for chuaka chu relativity tin an soi thin he theory hian hun le mun hi ain zom tlat ani ati Einstein chuan kan universe hian speed limit anaya engkal chak zong speed of light chu second khata kilometer noi thum ani a chumi aya chak zok engma aum theilo ti in asoya he theory atanga ngai tu na danglo piang ta chu engkal chak zong aya chak hian kal thei ta ila chuan engei a hrin chu don eng thil nge lo thlengang ti hi ani ta ani tuna kan bi chian tur time travel chungchang hi kan soitak Albert Einstein theory of relativity nen ain zom ta chia tuntuma hian time travel nena in koptlat time dilation chungchang te grandfather paradox te kan soi kayanga uluk takin minlongai thlak chhuat sak ram don nia mas sabera chuan time travel chungchang hi ngai tu hoila time travel kan ti hian hun kal to ale le na emo malom hun tur lo wa chim lok na chungchang ti ila afia de ber ome time travel hi hypothetical activity ani anti a chumi omzia chu thil theini si atak taka lo thlengai lo tur ti na ani deuh berang atak taka thlengai lo tur ani kan ti chung hian tunlaya mi tenga even berle an tuipui ber pol alani tarenga kan malam hun kum engemaw zat lo lakal tura po an la soi chun zom reng tur ani mel hypothetical activity kan soi fiana hian ingai tona ati boi deuh mai thei ni thil thei ni si chuti chung chuan atak taka thleng lo tur han ti top mai chu ngai tona ti boi ve thei tak ani reng ani kan soi to ang khan Einstein theory of relativity chuan hun le mun in zom dan soi fi in engkal chak zong ang zat emo a aya chaka kan kal thei chuan malam hun kan temlok thei ani ati a chutiang chia chuan engkal chak zong speed of light aya chaka kan let le thei ani chuan kan hun kalta kan let le theiang ati bok he thil hi aron soi chho chan chu time dilation wang ni a time dilation chuan hun time ni phung hrilfe in thil engkim tan hian time danglam ve theilo pakhat chi awma chu speed of light ni in hemi chau lo hi chu eng hun po hi a thlir tu azirin adanglam theiani ati thil kal lai chereng tan chuan thil ding mai ain hun akal muang jok ti in time dilation chuan hun time ni phung alo soifia ani hemi fi na tur hian sanap ani mangin experiment an beya sana pakhat jok chu leya da in pakhat jok chu thlo theina in an phur thunga chung sana pani te chu arwal chi in ti nun an ni a sana pakhat jok phur tu thlo theina chu khovel virdan zong in van sanga a thlok kolta a khovel hel chho nuwa sana pani chu an han en kopta a tuna alema kan muang hian thlo na chunga hun chu lesana ai chuan chete in alo muang ta hreta chu sana virdan achak zong ante atangin amu theita ani ma se amuan jok na zat hi ate tham ema wangin mihring hian alo hrethiam lo mai zoka chu thilmak danglam tak chu time dilation kan ti chu ani ta ani time dilation hian om thei chan chi ni ania pakhat jok chu kan thlur bing tur tuna kan soitak awang hi ni a chu thil engemaw che chak zong speed awanga hun lo danglam ta hi ani a apatni na jok hi chu tun truma chuan kan lu chil thuk lu tuk lawanga ama ero chu hriat na ti zawa toitein han soifia don ta ila time dilation thlen thei tu chu leihim na gravity hi ani theory of general relativity chuan gravitational field leihim na thachak na hmun na pianga hian hun hi akal chak thina ni ti in alo soya ati chiang tu tur en tirna lam ero chu tun truma hian kan lu chil tumlam ani lo wangin kan soi thleng to lowanga
he theory hi ngai tu na satli mai ni lovin fin fiana thlap ani ti ero chu retel thungila chuti chuan tuna kan chen mek na leilung atanga kan te chuan mun sang zo ka pianga hian hun hi mun hiam zok ain her rang ret thina a chan chu mun sang zo ka chuan gravity leihip na tha achak lo zok wang ani chuti role ro chuan sanamanga kan te thlap lo chuan hetia mai chunga adang lam na hi lo hriat mai thei ero ani lo thung time dilation mang chuan han ngai tu ta ila thil che awm reng chuan chu thil che tan chuan thil che ve mi lo ai chuan hun hi akal muang hret thin ti chu a fiana kan lo nei ta a chuti ani chuan tuna kan soimek time travel hi time dilation awangin thil thei alo ni ta ti na ani ber chu han soibel le zuaila wa sanga khian international space station awma chu space station a chuan na thok turin scientists an kal thina ni rei tak an cham fo wa kan thiat vek nu ni kha space station a mi an zin chho hian an kum kan ti don nge an hun hi thali chungin 0.005 seconds in amuang hret man ani anti second khat hi mun sang khata then ta ila mun nga vel ani chu ma se a reizong a hun hi han ngai tu ta ila second khat mun sang khata thena mun nga chu ate tham ema wang hian om zia anei tham lova om se nei tham lo tur chuan kan speed asan view angai ti na ani ber scientist soidan chuan light speed atanga te a 70% emo 75% tala kan kallo chuan om zia nei tham lo an ti a ama a kan soitak time dilation kha chu ayamong chuan om thailo ti na ani chu eng chak zonga tanga te a 70 to 75% tal ani lo chuan amuan na a dilate na hi ate thamlu tuka om zia nei thamlova om lo anga ngai tur ani deuh berzok chuti chung chuan time travel hi nichina kan soitak ang khan thil thei ni si ataka thleng ngai lo tur ani na lai hi han lu chille ta ila time travel ti hlo tling thei tur chuan light speed aya chaka kan kal thei angai ti kan soito a light speed aya chaka kal thei dan chu lo om tate reng po ni se kan kal chak po le emo kan speed ta san zo po le kan hun in her hi amuang ve zelanga chuti rol chuan kan mass alo ritanga kan length alo toyanga chu science chuan special theory of relativity mangin asoifia ani eng kal chak zong ang chuan local ve thei ta te reng po ni ila kan mass apung don kan ti ta kang khan kan mass chu infinity alo ni dai to dona science a infinity kan ti hi tongkam tluang tlam jok chuan te po te thei to lo khop emo soipo soi lei thei lo khop ti na ani a soipo soi lei thei lo khopa mass lian le radical tur chuan infinity energy chakna tharui soi lei thei lo khopa tam kan mo don ti na ani a chan chu kan che reng chuan kinetic energy kan neya chu kinetic energy formula chu half mv square ni a chu kinetic energy kan nei ngai zat infinity mass tikal thei khop tur infinity energy chu khoyatang nge kan nei thei ta kang hun ti ding emo potlet tur hian chutiang chu kan nei atul si a thei lo ti na chu ani ta phot ani ama kan soi to ang khan special theory of relativity chuan light speed ai chakin eng thilma akal thei lo alo ti to boxi thil thleng thei ani ta lo ti na ani chu ama ero chu science theory tam tak hi ta se emo ta ila ti emo atanga lo piang chuak ani thina thil om thei mi lo tur kha lo om thei ta hlo se lo nei thei ta ila time travel chu a om thei nge yang ti na ani chuti chuan thil om thei mi lo tur chu lo omin lo nei ta thutila time travel chu kan thei nge tur alo ni ta ma se chuta po chuan boina dang alo om le ta chu grandfather paradox hi ani grandfather paradox in soi chu hi ni hun kal to chuan time travel mang chuan le thei ta ila
ipu tlang wal lai khowela chuan valet le tala ipa po apian ma huna chulai huna chuan ipu chu vathat tala engtin nge nang hi iro pian chu ave ta kang tuna khowela inun imang me kani a time travel manga hunkal to ileta ipa pian ma a ipu ivathat dai ani chuan engtin nge ilo pian chu ave ta kang thil boi thlak tak ngai tu zui tur kan nei ta ani grandfather paradox kan ti hi engtin tina mo chuan a soi fi na chu om te me umaya ma se kan soi fi zel don chuan quantum physics te kan lu chil chho zel ngai dona a technical de hlek to don wangin mi then khatan hria thiama har to dona a boring to dona wangin tun tuma chuan kan chui thui vak lo mayanga kan soi china tang rangot po hian time travel hi atirlama kan soi tak mithiam ten hypothetical activity ani anti hi adigzia kan trafia thei mai ome zona dang om le thei ta chu light chak zong aya chaka kal thei khol hi lo siam chuak ta sela chu khol chak taka chuan mihring hi kan chuang thei reng ngem ti hi ani ta a hemi chungchanga po hian ngai tu ngai dang om le ta Einstein theory of relativity a bok kan let le ngai chu tiang khol chaklu tuk chu lo siam thei ta te reng po ni ila chu mi chunga chuan chuang ta ila length contraction om nge ngei dona chu mi om sia chu kan sei zong hi a toi dai don ti na ani light speed luk zeta chaka kan jin thei chuan kan taksa hi chun han tiat lek alo ni to anga kan dam chuak zo kherangem chun han tiat leka sein te po te theilo to kho patam infinity mass kan nei to china chuan ti ngai na dang ong to lowang kan nun na poina tur to ngeyang heng kan soi zong zong atang hian time travel hi hypothetical activity ani chianga thil thei ni si atak taka lo thlengai lo tur ani na hi pom thiam mai a ha dam thlak leang eng po chu ni se thil thleng thei ani emo ani lo emo time travel chungchang hi chu angai nom ve hrim hrima knowledge atana hriat chian ve hrim hrim po hi thil thatak ani ti in tun tum kan video chu du tok le phot mayang o time travel chungchanga hian engemo ngai dan soi ve du nei chuan comment lama hantar lang vela kan lom hle ang